ole ngai thatu te inwa in chibai leve kule tun chuma chuan me chano pang ni chan chin ngai nom tak mai kalau soi do na chuan thon thu kan soi chan tak tak mai in khonga in lai kha inwa in min lo me sak cheu turin kan ngen masa chewa chuan ngai thatu zong zong ten khongai takin inrem chan dananga min lo share kwa sak turin ka han ngen le bok chewani man lai hian thingtlang khotreu te maya hian me chano pang pakhat mel thale fing mai ni hi a oma ama chu me chano pang ri thei te mai ni ma se ani to ka chuan alung oin athil nei ve chun ang te chu angai hluthiam hle bokani ni chu nu le pa nei to lawa ani wang le ari thei awang chuan mi te chuan an mu chitin an chainom na fo mai thina ni khat pu achianu nen kholaya an kaldun mek lai chuan an mani kumrual pui om vel mi pano pang pani ti nen hian in tokin pakhat jok chuan ni ne na chuan achianu nen khan khoyange in kalduna thomno man tlom tak tak mai te hi englai mai pu hian in ber reng thin mai ti na ni mo tuna chuan thomno man lai tak tak mai puan sia ta na changkai tak tak tur te hi i khol nual tuang ti ten fiam thu thonan alo manga pakhat jok po chuan ni in chung pin dan nom noka ra changa i hai chwa the ni lo mo ti in aron soi zui ve le ni chuan an hena chuan ole tha chutia in ron soi chuak chu lomom hle mai ka ho ve le ka in chung pin dana chuan kan kal ngal nge ka in chung pin dana chuan en thil ro pui tak mai nge lo ti in sha ve huna chuan makin divya wang in rin phak ba ka thil thale ro pui ani nge po ka ring ti in alo chang ve maka chutia a soi zo ve le chuan a thianu nen chuan chung mi pano pang pani chim zet mai te chu an kal san zui ta ngala a thianu chuan ni ne na chuan angai te bokin fiam thu thonan an mang le ta che ni hi a han ti ni chuan ka in cheina chung changa fiam thu thona na min mang fo mai hi enga tan ma ngai ka tum reng hlei nem ti in alo changa a thianu chuan tin nge heng thil hian ati boy mi alo thei jok che ti in alo jota ni chuan karil ru chu an ti shom ve thina lom ma che chumi wanga in ti lungai vak le in ti shom vak chu ka du chuang hlei nem mi te chuan min mu sitin an du chu lo soi ve mai ro se apui lo ve eng po chu ni se khang an thu soi te wang khan ka in chung hun re ta ka ti fai to lo ani ti te ka sha chwa pha lom ti in alo chang ol sam ta mi ten an chainom na thina te wang chuan mani lo in ti shoma anun ti chat phana na man chu atum reng lawani ni chu anu le pa ten no pang te ani laya an boral san to wangin anu le pa ten an nu chia ani na chuan ama te chau chuan a cheng ve ayin chu in ro pui tak mai po ni velem lo ma che ani chuna ni miaw wang chuan alung oi to kin angai hluthiam mi te angin nu le pa te nei velovin anun chu ko har tak le re thei takin mang thin ma che engke ma chuan lung oi atum tlat zel reng ani ni kha chu ni chuan ain chung velte atifaya in chung lama po chuan kal chho ve in hun rei tak atifai to lo te chu a han ti fai ve thuak ka hemi tum hian anun pum pui thlak thok thei tur thil atong ta chuar pakhat ati fai mek lai chuan bom pakhat hi chuada chuan aron ka thla ni chuan engthil nge ni ti ria chakin a han hong ta abe se lo tak mai in chu bom chunga chuan phe khok sen abun tok vel turom chia hi alo om reng maya chu phe khok chu a han la kan vele chuan aya thil mak jok dang lo thleng le in phe khok chu aron zai ta me alkara tangin me allal fa pa chan chuak ro
mei alkara changin mei allal fapa chan chuak ro tiin aron soita a eni chuan makatiin ahlo awang chuan chu phekok chu apai son dora ti chuan man ho emin in chung pin dana chang chuan in hnuai lama atlan thata hlok mai ni zana lo ni chuan eni chu tui takin amu hila amu manglama po chuan phekok achanga o asya dang bok kha ala shi chun zum le ta zelani jing khua ala war ma chuan amu manga athil mu maktak mai chuan eni chu ati har ta hlol maya ti chuan akhuma chang chuan an tho chuaka in chung pin dana amu chuata phekok sen kha alo la reng em ti en fia turin in chung lama chuan akal chowa phekok sen chu in chunga chuan alo la renga ti chuan eni chuan a han bun chin ta a chutia phekok sen a han bun tak vele chuan mei alkara tlangwal lo le tui thuk em maya lung in thwa chun mai hi amuta a eni chuan makati in angaina ashilo hle maya in chunga chang chuan apindam lama le in am hil zui le ta ni jing alo ni a khua te alo war fel vele chuan eni chu amuna chang chuan a tho chuaka mi tui emo ka chan pui na mamo tu no mani nge yang ati a chutia han soi zo vele chuan phekok sen chu ama a lo che sonin eni ke a chuan aronin rol luta a in pe fel hnuwa chuan mei alkara tlangwal chu chan chuak turin a ina chang chuan akal chuak ve ta top mai ani hun engemaw chen kong thui tak mai a zo hnuwa chuan eni chuan tlang kang na sa tak mai lo na hmun hi awa thleng ta a tlang kang al hua mai bula reng chung chuan eni chuan cha ati reng lova chu atira chuan mak ati deuh hle a ma che phekok sen a bun wang chu ni ti a she thiam le ngala tlang kang na hmun a thlen hnu re lo te a chuan tlang kang hlua mai chunga chang chuan o hi a she ta a chu o chuan mi tu emo helai hmuna hian in omem he tlang kang na sa tak mai chunga hian katanga tlang kang hian min hual vela wangin katan chuangai na a si lawa khong ain min lo pui sham te u ti in aron aw talum loma eni chuan lo lungai reng su nang maron chan pui tur che in kalau kale ti in alo chang le ta ti chuan tlang kang al hlua mai kara chuan azuk chuang lut ve ta top mai ni tlang kang al hlua mai chunga azuk lu hnuwa po chuan a phekok sen buna wang chuan eni chuan cha ati reng lawa a chunga chuan tlangwal pakhat hi alo dinga eni alo mu vele chuan helai hmuna hian kar khat zet mai kalo tang to a engtin nge helai hmuna chang hian kan kal chua the ta kang ti in alo be ngala eni chuan ka phekok sen hian thil ti theina aneya ka puta hian min lo chilla ti chuan helai hmuna chang hian ka hruai chuak don che nia ti in alo changa ti chuan chu langwal chuan eni puta chuan a han chel ngala eni chuan chu tlang kang na sa tak mai ka ra chang chuan a thlo chua pui ta a engma na nei lo le har san na engma tuk lovin an chuak thei ta ni mun hi man thlen hnuwa chuan eni na chan chua ta tlangwal chuan eni hna chuan engtin nge mi alkara khan kang mi ala vai thei zuk mak ka ti hle mai chuan min ron chan chua wangin kalum ta ka zetani ke hi mei allal fapa kani a chuan nang tu nge ni ve ti in eni hna chuan lom thu zo in a han zot zui ngala eni chuan ama ka ti hle mai mei allal fapa ni si chuan enga tinge nang man mei alkha ithunun the si lo ti in alo zot let ve thunga enin chu zona han zo vele chuan chu tlangwal chu alungai mel ta hle maya tlangwal chuan enin hena chuan ram hnuai chung chang ani e ma che hei hi mihring te hian an hre si lawa thingkung te champui na hmangin tui le mei alte hian he kan planet hi in tluklangin an siama
Jam hnuai thingkung te hum halna chang hrelawa an ki thluk vak vak renga wangin har sanna alo thlen pha ta ni tiin alo changa enge chuan longoi lok ti tuna khan tui chung chang soim ni tiin alo zota me allal fa pa chuan o ni e ka una no chu tuilal fanu ani ve thunga mishing tian jam hnuaya thing te kita an ti cherewa changin ka una nu nen chuan kan thil ti thena te kan lo hlo pha ta ni tiin alo changa enge chuan ole ka che thiam ta e kamu manga ka thil mu pakhat zo kha ani nge don chu tia soin me allal fa panhena chuan amu manga tui chunga lungtam tak lo in tiang a mo te chu a shil zui ve ta ngalani chu vele chuan me allal fa pa chuan keima angin ka unaw nu po in har sanna na sa tak mai atok ve nge tina ne chu ani po in tal chuangai na ashemi alawang tuna ane na kan kalve ngala angaya ni alo ti ngal vata ti chuan ene chuan me allal fa panhena chuan a unaw nu chu a chan pui the nge a be sei thu te a shil nuwa chuan tui pui omna lampan chuan an kal zui le ta ni tuilal fanu omna mun chu a unaw pa me allal fa pa chuan alo shan lok sa wangin chumilam chu an pahne chuan an pan ta a chulai mun chu an han thlen vele chuan waw kama chuan an han ting ta a me allal fa pa chuan eni hena chuan tui chunga chuan ke chu kalo lut ve thei don lawa he lung hi ikeng don nia tia soin lung pakhat tereu te mai hi eni chu a han pe a eni chuan makti tak mai alo en chungin hei hi enge omzia ti in alo zota me allal fa pa chuan fayar chemani hi hei hian tui chunga ilu huna chuan a chan pui the nge che ka ring ti in alo changa ti chuan fayar chem chu keng chungin eni chu tui pui thuk tak lama chuan a hleu lut zui ta ni tui pui thuk tak mai chunga po chuan eni chu a phekok sen buna wang chuan a tho a cham reng reng lawa fayar son chuan a kalna tulam chu alo ko mo zel boka tui pui mong a zuk thlen thlak vele chuan eni chuan amu manga lo mu tu lung in tiang vom thur mai chu a zuk mu a ti chuan chumilam chu a pan ta ngala lung in tiang kar tang chuan o hi a shita a chu o chuan helai hmuna hian mi tui mu in lo kalani ti ka hria khonga in mi lo pui sham te u he lung in tiang kara hian katang me kani ti in mang an mel takin arun awa eni chu lung in tiang vom thur mai bula chuan tingin a chunga changa lal fanu chan chua dan tur chu a han ngai tua wanga me allal fa pa ina pe fayar son chu a ngai tua chuaka chu chuan lung chu avadai vele chuan thok le khata lung te chu an lo in chen dar ta phoka a chunga chang chuan tuilal fanu chu eni chuan him takin a shwai chuak vele ta ni me allal fa pa le a unaw nu te an han in mu chuan hlim takin anin kwa ngal vong vonga tuilal fanu chuan a unaw pa hena chuan unaw pa lung te kha ti son tumin ka thei to ka chhuana a ma chi ka magic zone hian thil ti theina engma alo nei to chi lawa wangin ti thei ka nei talawani ti in a shila me allal fa pa chuan lungai chu he thil hi kan pal tlang thei em ang ti in alo changa eni hena chuan an unawa a chan pui ve wang chuan lom thu a han shil zui ngal boka chuti lai chuan eni chuan a phekok sen bun lai chang chuan o a shile ta o chuan jam hnuaya lalukhum omna thingkung bula chuan vakalula ti chuan chuta chuan ti dan tur in hre zelanga thileng kim apa ngai angin alo om le theyang ti in arun shila eni chuan makti tak mai hian chu enge omzia ti in han tong chuak hlol maya me allal fa pa chuan eng thil nge thleng ta ti in alo zot ve ngala
eni chuan an hena chuan ram hnuaia ka kalangai ni in ka hria ka rualin in local ve do nim ti in alo changa me alal fa pali a unaw nu ten a ruala local ve chu an rem ti thu an lo ril hnuwa chuan ram hnuai lampan chuan an kal ho ta ni ram hnuai an va thlen chuan mak deuh mai in chu ram hnuai thing zong zong te chu an lo rovin a hna te pu an lo takol zo vek to maya me alal fa pa chuan tuna chuan ram hnuai zong zong te pu an lo che reu zo ta vek mai ni hi ti in lungai takin a han soya a unaw nu po chuan a hna zong zong te pu an takol zovin an lo ro zo ta ni hi ti in a lo soi zui ve boka eni chuan ngoi rengin a phekok sen bun lai chu a han phela ti chuan kelong chuan chung hna ro te chu a han rap ta chu vele chuan thilmak tak mai hi lo thlengin eni na ke a hna thel ro te a han ra piang chuan a bul vela thingkung te chu lo shin thar le in an hna te an lo om le ta thingkung hrisel thatak maya an lo chang ngal zela chu mai bo chu ala ni lawa eni chu thlivir ni om tak mai hian aron hwal vela ti chuan boruwa ka chuan a choi kanga thok le khata eni pian mang vel te chu ronin thlak dang lamin angonga chuan lunglu chi hringnel mai hi alo oma eni chu ram hnuai lal fanuwa alo changta chu an han mo chuan me al lal fa pale a unaw nu chuan mak an lo ti in an lo hlim dun hle maya an pane chuan eni bula chuan vakal phein a hnena chuan tuna chuan nangpu kan unaw nu ilo ni ve ta ni hi tuna chuan kan kimta thileng kim hi apa nga yangin alo let le vek to ka be se ti in a soita chuti lai chuan an bula chuan me che pakhat mel tha em mai lal nu ni om tak mai hi aron langa ani chuan an hnena chuan tuna chuan lan ri love aron ti tuilal fanu chuan mother spirit nangma mu hunre tak kan lo jong to che sin kan chunga thil thleng te hi kan hre thiam lova nangmala kan jong mu thei che bok si lo alo ti mother spirit chuan a chan chu eni hi in hne na karon tir machak phot angai tin ni ti in alo changa eni chuan phekok sen min lo thon tu hi nangma ini ti na ni mo ti in alo zot ve ngala mother spirit chuan alu alo bungata ti chuan chu min huwa chuan abula thingkunga chuan akut a han zen luta lalukhum moi tak mai hi aron phor chuak ta lalukhuma kwa omlaya chuan eni le me alal va pale tuilal fanu te chuan an son theu chu an handa lu vele chuan chople chilin churam hnuai chu alo moi ta em maya thil engkim chu apa nga yangin alo om ngal ta veka tuna chuan ram hnuai te hi tuna nga amoi reng thena turle thingkung te hi ti chereu ani to lo na turin kanwa hian kan chan ruala nga yani ti in an soita eni chuan chu a hlotlin thena turin ti dan tur thadeu mai ka hriani ati chuti lai chuan eni te kholama ve thung chuan a thian nu kha ama te chawin kholaya akala chuta chuan eni chhainom na fo thin tu te mi pano pang pani te kha atoka eni omtak lawa chuan anni pani chuan eni thian nu chu an lo chhainom na vele ta thunga a thian nu shom ti taka aum lai chuan chulai hmuna chuan eni chu aron thleng ve ta thuta mi pano pang pani te na chuan engwangin nge ka thian nu hi in lo chhainom na vela aron ti eni lan dan chu adang lam tu awang chuan mi pano pang pani te chuan makan ti in an lo hlawa ama chuan ching thi in an thil ti wang chuan ngai dam an dil talom loma tuma an chhainom na tu ngai lo tur thu te an soya eni chuan thil pakhat ti tura in indiam chawin ka ngai dam theyang cheu ti in alo changa anni chuan an hlo awang chuan a soi anga piang an ti tur thu an lo shil ngal zunga
ei ni chuan an hena chuan an thian dun chuan ni tin ram hnuaia kala thing ki tu ten thing an ki ve le lo hau thin tu le an thing ki thluk aya chuan adang phun le ngal tura lo shil sia turin a shil ta a chutianga an ti ni chau chuan angai dam tur thu le a shem lo tur thu an hena chuan a choi ta a mi panau pang pani te chuan ei ni chu an hlo em awangin a choyang chuan an ti nge tur thu an tiam ta ni ti chuan chumi ni changla la chuan mi panau pang pani te chu ram hnuaia an kal ta hala thing ki tu ten thing an ki lai chuan lo hawin an thing ki aya chuan adang phun le ngal turin an shila an sui anga an tilawani vai chuan ram hnuai veng tu ten na taka an shem nge tur thu in an vau zui ta zelani ei ni le mother spirit chuan chu an lo clear ve renga an ruwa manna te a hlodling don ani ti an ria chuan an lom hle ni ole ka thon thu chiar a top hlengai lo ngai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka sui le tuna chuan pathian thu i lo ngai thlang u korin thon khat bung chari na chang som pakwa na le som ni na thu hi kan chiarange ani le in taksa chu in chunga om pathian ne na changa in mu tharau thiang hlim in ani ti in shilawim ni le mani ta po in nilawa mana le in ni to sin chu wang chuan in taksa chuan pathian choi moi ro u iswan athisen hlutaka atlan to te ama ta kan ni a chu wang chuan khowela kanom chung po hian ke mani du dan dan le kan thu thuwa nung mai tur kan nilawa engpo ti do nila he hi ti la pathian alomang em pathian du zong ani em ti hi kan ngai to ma sak fo anga ya pathian kan chi a athu kan o hi pathian ni na du em na chan chu ke mani tan po thil tha ani wang ani a pathian thu o ya ama chi a athu anga anun mang thin tu te chuan buaina an pum pel nge thin ani ma chi pathian thu kan oi tla ta wang hian har satna engma kan tu ngai don lo ti na ero anilawa khowela kan la oma khowela kan om chung chuan sitana hian kan nuna har satna te natna te thil thalo tak manga jing tu te min ti shom le min ti buai hi atum ve renga kan nuna natna thalo tak te emo har satna van duaina te alo thlenin mitam tak chuan pathian tia kan ngai thina pathian laka te kan vui fo thina he kan ngai dan hi adik lawa pathian hi min shem thin tu natna shom tak mai te kan chunga thlen tir tu ni lovin min mangai em tu min ti dam du em tu pathian ngil nei le thatak ani zo kani